Karindan tidang lamtu kathil mak kaming chu Albert ania California a kani he kathil kashil tur cheu hi pumthum kalta a katon ni in tun thleng hian ka ngai tuana a la chamin zana mit kachin wang te hian khang thingkung te kha chiang takin kalamit thla thei ani ke hi tleirol lai atang to a paranormal lam tuipui deuh mai hi kani a mun sang le tharau thamwang taka chol theilo chanchin te chu ka ngai ven zong tak an thina ka en na sa in ka chiar na sa viau bok chung ka thil chiar atanga rindan lian tak ka nei tak chu heng thla te hian chol na siam sak tu tur an mamo a dam lai te pui na hi an nge na ke ni ero chuan kan lo hlau thung ni in ka ring hetlat chu ka rindan het taka ka von tlat chuan japana min shwai thleng ta hial kha ani a Japana Mount Fuji bula Okigahara in ti hlum naram hnuai an ti chuan kathin lung alwa hne in achan bul pui ber po tharau an huchi ni a an soite chuan puitu an mamo ni in kangaya Ghost Hunter chen khaten video an han siama tharau tang mek te chu vowak vakin an han ko chhuaka thom an lo nei ta chenga lawa an tlan chiat san le thin te chuan min run ngoi ngoya dam tak le dim doi taka biak zok tur an ni a hui an mamo asin le ti in kalau ngai tua chin boka ka soi thiam dan ber chuan chung tharau te chuan min mamo ni in ka ngai me a an zalen theina na malak chu ka ti mak mo a ka ngai ani ber thakhat vel uluk taka ka zindan tur le ka thil kalpui dan tura ruwa manna ka siam hnu a Japana chuan ka kalta a aram leilung kara chana chuan ka chiang boka ansoi inti hlumnaram hnuai ti alar ema tharau tang mek te chuan Japan ka thleng chu an lo hlim ve riau dona shiat na te chuan min lua khat boka ka phul tuk to chu om ngai na ka shelo ani ber to ram hnuai lam chu panding halin hotel velpo buk buai lovin ahmuna inkul topa chan chua na han tho ngal char chu katum dan ani a amun ka thlen chuan churam hnuai suicide forest an lo ti fo thin chu video vela ke en ai ma khan a hlaumi ta chuan are mai ba ka kalni hian khwa anwam vak lo nen thing upatak tak to tele chhum jing de umup ti chuan ati bai omin borak po arit de umup hian asyata asira thillo intara chuan Japanese le English in ichung te ngai tuala inun na po hludro ti lo inziakin chu thil chuan in ti hlum an lo tam thin zia ti chiang hle in helai hmuna hian kumsang khat zakwa somnga achanga kumsang ni som pakhat thleng khan mi sang chuang in ti hlumin Japan sarkar khan kumsang ni som pakhat achangin in ti hlum report te hi an puang zar du talo hial kha ani a kumsang ni pathum phei kha chuan tarlan danin mi za panga lain heram hnuai hi in ti hlum nan an hmangani kalu thuk zela are ngoi ngoya a dan kha re satlia anilo soifia thiam a har viau ka thori te kha ka hrechiang viau thei ka pen ri po a chiang viau bok ong atang chuan ramngo thuk lam pan a tha ti in ka penga ma se lu thuk lu tuk chu ka bau mai ka hlo awangin ka dinga thom dang dai deuh a omem ti uluk takin ka ngai tha a hetia thom ngai tha a ka ding hi kong ka pian san achanga minit som ni vela ani makti riau na ka nei tran a chan chu savathom ka shelawa asham pakhat lek po ka shemia lo ram hnuai dang kalo tlo ve to a chuan savasham ri te leishik ri chwa tele ram sathom thlengpon ka shachina ma se he ram hnuaya ero hi chuan ka thom shat om chung chu keima thom siam che ani ka phur ang ain nuam ka ti ta hau lo mai ma se helai hmuna ka kalchana chuan chiang thokhat ka inti a ti chuan han aw lo lowin helai hmuna hian champui tur sewin kalau kalani za takin rombiak che u ka du'a nangni pon za om takin min lo chang te u ka han ti a ma se engkim chu are thua pa chana engma ka dong lo kal thuk le deu ila atha ang ti in churam ngo kalakal ngai mi lo na a chuan kalu thuk le dewa ta chuan le mitam takin min lo thlir thup ni a in shiat na hi kanaya kading hala uluk takin thom ka ngai thazuya ka hreswalo thom a om nge keima in ka om lo ti ka sia ka hnung lama ani chu thom chu thori ang deuh hi ani a ma se muang fan rain min lo nai hle ti ka shebok ka hoilet wata ma se tu ma an om lo ka hlau ka in rin lo nen ka thin a phungal dot dota
inti huai tumin ka suang to na mai mai ani keima chawin mun hlo om tak angalar em a ka oma chuwang ani ti in ka in nema kan kal tran le a ka kepen te chu ritaria wa shat na ka neya thingkunga ribon lo inzam te chu mu in haikar chen khat helai hun tlo ten an kalna chin an shat theinan anzam ani ringin ribon zam na chu ka chui zui ve a thui deuh ka kal hnu chuan ka omna hun chu a in ang deuh puta ka phone ke ena ma se signal a omlo heram hnuaya hian signal a ommu mal lo ti hresa ma ila malngoi ngoi hian ka in sia chuti lai chuan ka pia loka chuan thom hi ka sia a ka en vata ka pia fit som panga vela chuan mei che pakhat loading reng chu ka hmu a ala upat mel vak lo alandana chuan mishing pa ngai ang mai ani a alungai mel viau boka inti hlum atum ve anyang ti in ka han pan hnai dewa icha em ti in ka zota achelo adin ngai chuan ading renga pan hnai zel pa chuan icha em ui ingai em ka tile a muang ra hian aron hoya atongin ka shelo ma se chiang takin heram hnuai a hian om ve ro kan kyanga om ve tur hi ini aron ti a ka thil ton mek chu apa ngai lo ti ka shathiam ngal ka phur vak to lo ka hlawani rang takin kong chu po le tumin ribbon inzam lam chu ka zo le ngal vata man mo viau ma ila tan pop pop thei ani lo chuti lai chuan ka hnung lama chuan zui tu ka nei ti ka she thei min lo zui tu pen thom chu sha tur engma a om lawa ma se hnim aron shu ri te ero chiang takin ka sia a ka hoilet ngam lo kalau kal thui to awang chuan reinial man mo taka ka kal hnu po chuan kong chu ka po mai thei reng reng lova chuti lai chuan thilmak tak mai ka chunga ron thleng zuin lim lo na tu ma a kala ton ngai reng reng lo chuan min lu chila tra hom hom ka chak ani ber chu ka om dan mak tak chuan min te har deuh hokin he nula he dam lai ani lo ti ka chianga tuna ka om dan ang chia hian alungain lim lo na soifia thiam rual lowin achim anianga helai mun ka pan chan kha anni puitur hian ani lom ni ka tong ve ta chenga tinge ka tlan chiat sanang ti in ka in ngai to a ka hwai sen na zong zong som khomin ka hoile ta ma se engma hmu tura omlo are thuap to a wi ingayem i tharau thamuang taka achol theinan ron puitur che in California atang kalau kalwang wang ani hidu soiro ka puyang che ti in ka awa chutianga voi tam ka aw hnu chuan ka ma fit som ni vela chuan aron in lan le a khoya change aron kal ka shelo aron lang thut ni mai in ka sia ama la chu akun dewa asam chuan amit veilam chu akhu poka ui ingai ti ka sia idu soiro ka puyang che ka tile a aron hoi chuaka anui ti ka sia ma se chu anui hmel chu ui ka tum wanga lim hmel anilo midang thu soi ngai hau taka kan nui sung ang hmel hi anima min mel tareng bok heta chia hian ani he ka tharau hu hian ka puina adu reng reng lo min ti nat po a she mi adon lo ti ka sia tak ni o thum chur mei che o atana moi lo khopa thum hian helai mun hi chwa san to su kan zinga om hlen vero aron ti a mak em chu a hmui a phun mi lo ma se min benge a opo ka sia ka o sia thi ka benga tanga sia ni lovin ka chungrila tanga lo chuak ang mai hian ka sia soithiam a harviau lo awanga beng de muk mupin ka than fim atlangal zoi zoi boka ring takin ka du lo ka tivaka ka lu ka thing boka ta hian om vero aron ti chu ka thwa ka chuan chamin arinon on reng boka lungai na le she om ti na dam thak lel mia lo na te chuan min ron tuam bokin heti laya ka om dan hi mak top khok ani rengot ka avek niberin ka insia tu hnu a ka ngai tu ana a om chu he ka tharau ton hian helai hmuna kalte hi ka thil ton ang lungai em na le ko vel thak lel mia lo na khalo pe in an in ti hlum pha thin emni ang o ti in ka ngai tu hial ani chuti maya ka top na ni han siam chu ka tum lo bur ka in ti har luya malam ka pan tranga khati laya ka ke pen sakzia kha o ka che vel atang chuan min lo en thup ang mai hian ka shereng boka ka thwa ka chuan cham vero kan zinga om vero ti chu arenon tlut reng boka ka hnung lama chuan min lo zui tu an om ti sha tak hian pen ri om si lovin nim aron thut ri chu ka shereng boka dam khoswa ngei ka du awang chuan ka tong trai mol bok hetianga ka ton ngai reng lo tonga mi a ang maya ka om chung hi dar kar khatle achan ve don ani ka ring a hnu chuan voile khata ka zang hoka sawasham ri ka hrezui ngal
chu vele tlan ngal karwala kong po chu reilawa ka po ta ngala ka hlo em awang chuan ka ha ti po ka sheto lo ka tlan char chara churam ngora pom tak chu ka chwa san thei ta hramani a hnuah chuan hotela ka riak luta ka thil ton chuan min hne boka ka phule zok zok thin ka om dan she om ka ti em awang chuan rilru han ti thoven deuh tumin zu ka ina rui tak phei chuan ka in ngam lo khazan khan ria pui nei ka cha khop mai ma se mel shat pakhat po ka nei si lo atu flight ticket ka book ngala tlemtal chin ve sek chu tha asia in kamu zuita a kamu hil ve mai bok kamang lama chuan ka tharau hu khan min lati buai zuin churam ngo a chuan om ve turin min lo la som zui mol mol boka ka har chuan khwa alo war to heta po hian thilmak tak mai chu beidon ngoi ngoi na le ma ni in ti hlum du na chuan min cham chil thata japan han chua san te chu she takte chuan ka she a ma se chu tharau chuan min zem hne tok lo ani nge yang ka ngai tuana chung rela chuan beidon em na chan tur ka nei lo ka ho nge nge tur ani ti in ka in nem lui thei sham zela ti chuan california chu ka thleng le theita ani ka thil ton hian kan rama ka ho le hnu pon min cham chil rea ma se zoi muangin ka ngai tuana atang chuan are tial tiala a hnu chuan pa ngai takin ko om vele theita ani khang ka lo rin dan tharau te hian pui an ngai ani ti ka lo rin nge burkha alo dik lo hle ti hre chiangin an vai chuan an ni lo mai thei ma se tharau then khat te hi chuan kan nun na hi min ti top sak an du hle ani ti karin pha a kharam hnuai re taka beidon na awanga kal betam takte khan ka thil ton ang khatungin an nun na hlutak chu an lak pha ni in ka ngai ta bokani ka in lua John Smith he ka chanchin soi tur hi kumrei vak local ta a ka thil ton ani a thil thui jok ngai to in thuthuk tak chungin kan soyange ka hna awangin kholian lo taka transfer ka di a chu khwa a chuan tuma han in nga na tur melshat ka nei lo awang le poisa ka nei vak lo awang chuan khodai dewa in hui ve lampang lua man tlom tak chu ka lua ta a ka in lua na hi afal ve de boka zana phei chuan leishik sham vel bak chu shat tur engma a omlem lo he in hi pon lama tang chuan alang pa ngai ve viawa chung lamero pon lam atanga alandan ain a hlui zwala ti fel tur neu po ka nga viau mai ma nia om tur kaniboka bedroom pani chauka pakhat le bathroom in hnunglama a om ve thlap awang chuan kalwa om tak ani ti in ka phuru viawa a in nei tu pa hi pa upalam to ni in anui tlem hle a tin athil soi tu reng reng chu uluk takin angai to ani ti sha tak hian atongkam a ulukin muang tak ma se fia tak hian asoi chat chat zela min ron tlo tum hian in hi aluaman iwati tlom ve mundang in lua tur ke en kwal haute khan I in aya thavak lo po an ti tlom em si lova ti in ka zo deuh mai maya ka zo na chu angai thu tak hle ti sha tak hian min en deuh hu a hnu chuan he in hi za takin en kolla in po hian aza ve angche ati a acha na chu kaman lo hle ma se a mel enin asoi mai lo ti a shat box si a omzia shelo tak chung chuan ole kative ngota nili vel kalwa hun chung chuan engkim chu apa ngai veka keipo ka na a chuan ka kalve reng boka nuam kati in a in po hi ka ngai na viau man ma se ninga kalwa tling cha ti chuan thil rondang lamin makati em chu katung chho tanta a zana kana atanga hongin ka sleeper chu zinga ka kalsan na atang chuan a in sondai ani ti ka shia a thil uluk me kani awangin in chungkur thil reng ada na hmun siama da thlap chi kani a chu ba ka thleng te chu alo om son ti ka shele boka ramhuai le shang ti velin karil ru alwa lo mi lo ludru an om ni in ka ngai ma saphota thilbo a om lo ke en kwal ngal thuaka ma se engma bo a om ka shelo ngai thawak lo chung chuan ei rong te ka bola so ka ei fel nu chuan ka muzuita ani kamutui lai chu kai thotu om ang mai hian chiang lutukin ka hara ka phone sana ka en ngala jinglam dar ni le minute som pathum cha ani karum bo rak chu arit mup hian ka shia ngoi renga ka thut reng lai chuan ha taka thoshok ri hi ka hrezui ngala chu thori la chu ka khumbul ka ani
light off veka ka muchina wangin ka phone light chu on ngalin ka chhun kwala engma ka hmulo ma se thori ero a omreng ka hlau lutuk chu ka bing mup mupa ka thin la chu a phurang khop mai ka tho chua ka rang takin light chu ka on ngal light kan on ta ka chuan ka thori sha chu are zui vele ta boka chu zan chu ril runwam lo ti tak chungin ka mangral ve sham ani atu na a ka kalle nu chuan ka chiam pa chhar thar Edward a hna chuan ka thil ton chanchin chu ka shila ani la chuan I in lua hi a chanchin I sha sa ka lo ring de uringota ka shil talem lo che a umli ve liam ta a khan chung ko pakhatin an lua china che thom tele thil pa ngai lo an shat fo awangin lua rei lovin an chwa sana rei tak lua lova a nuwa alwa le masaberini ma se mitam zok chuan thutaka kan ngai sak lem lo ati a ka chiampa po chuan a thil soi chu a o iwak lo ti a mela tang chuan a sha the ke ero chuan ka ngai thutak hle na kan bang don hnaya ka in pana hole po chu she takte hian ka she to a ma se lipa ve si lauviau anga hanlan chu ka du lo awang le ka na tho lai apoi mo em awang chuan lif han lak ringot chu thil ti chi lo tak ani bok nen ka hole tangi nge a zana muthile kan tumpo chuan zandang nen a in ang to lo uruk na ka nei to bok nen in chunga thomte takte lo ompo chu ka sharing viau zel to a keima chawa chu ina chuan omlowa in shat na ka nei tlat to bok in ti huai luin lo nei lo ang chuan lan sham sham ka tuma in chunga te chuan zai pa in ka vei kwa le thuak china dar thalanga ka in en lai chuan karum kong ka pon lama kalliam zuk chu ka hmu a rang taka hoile tin ke enjui ngala ma se tu ma an omlo ka hlau lutuk chu ka khur ngala za ka soi thei to lo ka chiampa Edward chu phone ngalin khongai in lo kalvate ti in ka ngen ngala in chunga po ngak ngam lovin pona chuan ka chiampa chu ka lo ngaka ani po alo thleng thuaya ka thil ton te chu ka lo shil ngala ka chiampa la chuan a oi vak lo ni in ka shia ma se a thei ang chuan min hnem ve thowin min ria pui zui ta boka chutianga ria pui ka nei ta ka chuan ka thla po chu amwang khwa in ka shia chian duna omta chu eng emosoin reingial kan ti hnu chuan mutzai kan rel ta a ama zana kamu hil thawak lo bok nen chian ria pui nei ta ka chuan kamu hil tavat renga chutia tui taka kamu thil lai chuan ka chian pa chuan min ran kai thawin a mel han en po chuan a hlo mel hle a enge ni ka ti fata pon lama son mi an vei kwal renga an room le dat chin boka ka sha danin mi pali vel chu an ni in ka shia ati a ke po chuan uluk takin ka ngai thangala ka hrizui ve ngal bok chu thom chu ka te khin thiam dan per chuan patling na tua room thom ang berin ka shia ka chian pa hna chuan kan en chiang don mi ka ti a ma se ka ria pui pa ai ma chuan ka huai to zok ni in ka shia ani chuan han en chiang po chu angam tlat lo kan pahnih chuan khuma thom ngai thla in kan thungoi renga chuti lai chuan chaukalama chuan pen thom le bungbel ta thom vel ron om ngalin kan phuchiang dun khop mai heti ringot chu adik lo ti in tho a chaukalam en katum lai chuan pon lama chuan nui ker sha tur a om zui le ngala chu nui ri la chu a ring tial bok chaukalama chuan kalkangam talo rang takin ka khuma ka let le a ka chian pa a ma a engma lo mel takla chu a khur hian a khur to soiboi tur engma a omlo mishing pa ngai ani lo ti a chiang e mani ka chian pa la chuan tongpo tong ringam lo hian tiang hian zandanga aron chenga yem I in chanchin bin shil khan room thom le nuiri isha thu isoi om ka hresi lova aron ti sa a ai tiang thom hi ka shengai lo zan in hi achena sariaw ani hi ka lo ti ve a mel ke en chuan chutianga min lo ria pui chu a in chhir hle ni in ka shia chutia omdan tur ber po shilawa kan om lai chuan room ruak pakhat atang chuan nuiri alo chuak le a bang chu aron beng dot bok mipa ni le ni lo lam asoi thei to lo rang lutuk chuan kan tlan chuak dun ngala Edward ate in lama chuan kan om zui ta ani heng ka thil to na wang hian chhun enga po keima alet ngam to lovin chian te nen bungrua kan thiar chuaka inla tur thar man to de uzoka ka bungrua te chu da lutin Edward ate ina chuan reife ka om zui ve taringot ani hetiang thil hi ka ton ngai lo ani awangin tun thleng hian ka doi pha vek to a
ka in lo anapa in lo aman ati tlom chan ka zo laya tlang taka mi shil mai lawa he in hi za takin en kolla in po hian aza ve angche ati kwal vel te kha ka hotak zetani in ran chan a khomi puite ka zo la in a chan han soi fak tur tu man an shabok si lo a hrichiang ber tur chu kha putar in nei tu pa chau kha ani he kho a hian rei om zui lovin kan na poimo angte ka tho zo nuwa kan khwa indiana lama nadang ngai venin ko ho zui le ta ani